Khawnkhawm channel ah kan lo lawm a che. Khawvelah hian thil mak tak tak mithiam te pawhin a an hrilhfiah hleih theih loh hi a awm fo thin a. Tun tuma kan ngaihthlak tur pawh hi chutiang zinga mi ah chuan a chhiar theih awm e. Dima Hasao District, Assam-a Haflong khawbul maiah khuan thingtlang khaw nuam tak mai Jatinga a awm a. Khasi khua niin khaw lian lo te mi sanghnih zanga bawr vel chenna a ni a. He khuaah hian thil mak ang reng tak kum tina thleng thin a awm a. Kum tinin fur zawh lampang September leh October thla vel hian Jatinga khuaah hian sava tam tak an tla hlum fo thin a ni. Heng hun lai engtik emaw zan ber dar sarih atanga dar sawm inkar velah hian sava chi hrang hrang, sava pem chi te leh helai ram vela sava cheng hrim hrim te chu a rualin lei lamah thlawk thlain thing leh mau leh leiah te, in bangah te an zuk insuhlum pheng phung zel a ni. Tin hetiang hunah hian a khawmi te hian mau sei hmangin sava rawn thlawk hniam te chu an lo vaw thla ve thin bawk a. Hei vang hian Jatinga hi Valley of Death for Birds tih te, Bermuda Triangle for Birds tih te pawhin an sawi fo thin a ni. Heng thil thleng hi a khawtual mi thenkhat chuan ramhuai hnathawh niin an ngai a. Heng sava te hi ramhuai intibuaiin anmahni leh anmahni intihlum turin leiah an rawn thlawk thla a ni an ti. He thil thleng thin hian mi tam tak mak tih a hlawh a. Mithiam leh sava lam zirmi, ornithologist, tam takin he khua hi panin a chhan ni thei awm te an lo zir chiang tawh thin a ni. Mithiam ten a chhan ni thei bera an sawi chu hei hi a ni. Jatinga khua hi feet sanghnih zaruk vel laia sang a awm a ni a. Fur tawp lam, September leh October velah hian thli an dawng nasain boruak pawh a vawt angreng viau a, tin chhumin a bawh nasa em em thin bawk a ni. Chung thli na tak Boruak vawt leh ṭiau chhum zing vel chuan sava thlawk te chu tibuaiin hnuai lama khaw eng chu panin lei lamah an thlawk thla vak mai ṭhin niin an sawi. Sava chi khat bik chauh ni lovin sava chi hrang hrang an ni ṭhin bawk a ni. Mahse chu chunga tinge heng hun bikah kher hian a thlen a, engvangin nge Jatinga khuaah kher a thlen? Zawhna tam tak chhan chian hleih theih loh hi a awm reng tho a ni. I ngaihdan te comments lamah i lo sawi ve dawn nia. Video min lo thlir sak avangin ka lawm em em a, channel min subscribe sak a, video dang te min lo en sak zel turin ka ngen cheu ni e, hun hman nuam vek ule.